Kum 56 mi Jet Li chanchin bik chhuina video pawh kan ti chhuak tawh a. Mahse tun tumah hi chuan a natna chungchang leh tun hnua a dinhmun chungchang tlem zawng kan en ho leh dawn a ni. Tibet-a temple a tlawh laia a fan pakhat nena an thlalak a leak out atangin Jet Li hmel danglam ta lutuk chuan zawhna tam tak a siam a. Eng natna emaw tak a vei ni tih hai rual a ni lo a, tichuan a hnuah hyperthyroidism a vei tih kan hret zui ta bawk a. A awlsawm zawngin thyroid lam chian lohna a ni a, lungphu a tirh anga lungphu chawl te a hlauhawm a, BP pawh a sang thuai bawk a. He natna hi public-a rei tak a inlan tawh loh hnuah One Foundation Charity Dinner Chinese Capital-a an neihna hmunah amah ngeiin a puang a ni. Doctor ten uluk takin enkawl mah se in check up reng a ngai a. A ti hrisel lo ta em em a ni kan ti mai ang chu. 2010 kha chuan an control thei emaw an ti a, mahse a lo nasat leh zel avangin a hnu lamah phei kha chuan Jet Li hi kan hmu khat ta hle a nih kha. A natna hian a metabolism lam ti buaiin chumi awmzia chu a chaw ei apiang chakna lo siam zel tu kha a siam hlei thei lo tihna a ni ber a. Exer han la dawn se a awm mai mai pawh a lungphu ang mah mah tep a ni si a, a tan chuan a ngaihna a awm lo a ni. Buddhism lama a rinna chuan chhungril lama hahdamna a zirtir a, chumi chuan amah a awmzia a nei em mai pawh a. Hun engemaw ti lai khan tha hman deuh ngai film angah chuan a inlan theih tawh loh tur thu a sawi tawh a. 2013 khan doctor-in tha hman ngai deuh lam film a chan zel chuan nakin lawkah wheelchair-a thut ngaiin a awm mai a hlauhawm thu a lo hrilh vang a ni. Tunah chuan superhero leh kungfu thiam mi pangai aia chungnung ka ni tawh lo. Nangmahni ang bawka mi pangai ve mai ka ni tawh tiin amah hian a sawi bawk. Tin, a spinal lam chian loh vangin rei tak kein a ding thei lo bawk a. Chumi vang chuan chumi vang chuan film lam pawh a chawlhsan mai a ngai ta a. Kum 18 a nih lai khan a keah hliamna tak a nei a, kum sarih leh chanve vel chuang enkawl a ngai a. Kum 23 mi a nih khan a hnungah hliam a tawk leh bawk a. A thlalak leak out hlim hian mi chuan mak an ti em em mai a. Chuti teh thutah a lang upa ta mai chu an hrethiam lo em em mai a. Jet Li hian natna harsa tak nei mai la ka nun erawh a hlim a, mi pangai anga nun hi ka hlimpui em em tho a ni tiin amah lo khawngaihtu leh a fan lo tawngtai saktute chungah lawmthu a sawi a. Tichuan Jet Li, martial arts lama mi ropui leh hmingthang tia kan hriat thin chu tunah chuan history angin a hming hi dai tawh lo turin kan hre reng dawn a ni.